Stories til magbo misawa kalau lo mache. Voin hian nu panun helpline. Nupui pasal insiam ma ngeya hriat ngei tur. Thil pahnih rawnsawi katuma. In lo hlok pui ngei po ka baisei. Misaw te hi nupa insiam ol sam tak mai kan ni a. Chuvang chuan in then po kan sam hle thini in na lang. Tunlai kan din mun anga ngat phei hi chuan. Naupang takin malam hun pongai tua lem lovin nupui pasal kan naya. A thalutuk kasoi thei eng ma om lo. Bible point chitam tak thain khofel hi luak khat ro ati a. Ma se tinge anin then le mai thin ti zona lo piak thin ani. Hei hi a chhan le wang karon soidona. Upat nuwa nupa insiam tur kan ni emo. Kum naupang dewa nupa insiam tur kan ni emo. Eng po lo ni se. Nupa insiam tur reng chuan hei hi kan hre chiang tur ani. Nupui pasal nei to tan phei chuan practice ngal thei thil ani. Pakhat na mipa kan poimo masaber. Eng wangin mo inupui tura I hual la I mangai em kha engang mi po ni sela. Nupa a in siam don tak chuan ibial nu hnena I chung te chanchin ishil tam tur ani. I chung te mi zia zong le an thil du zong tengin ishil tur ani. Inupui tur mi zia po I chung te bula soi chiangin inu le pa an ni emo. I unaw nu unaw pa an ni emo. An mau tur chu mau anga en lo tur le. Hetilai tak ke apoi mo khop mai. An fanu dik tak emo. An unaw nu dik tak anga en turin I chung te chu ishil ngam angai. Inupui ni mai tur ibial nu po mau anga lo lut lo tur le. Fanu dik tak anga lo lut turin ishil ngei turani. Mai chetam takin anachang an hre lo thin. Ma se anachang hre zok turangai mipa in ishil hriat angai. Inin nei ma ngein chutiang pen fel tak inei pui thei ani ngat chuan. In haupal ni khua po mau po in pasal chung ten ansil hau na chu. Fanu ani na angin alo dong song thiam to anga. Chutiang bokin a pasal chung te po in. An nu le pa ni na in emo. An unaw nu ni na angin mau trong kam chuak po an dong song thiam to ngeyang. Chu chuan ril runan na tam tak a chok anga. In then na apum pel tir thei don ani. Pahni na chuan mai chia ten an hriat tur. Mi patam tak te hi mai chia zok te hian in fin chuak kan ngai ve thin ania. In mu ni khua in fo pa ka ngai lutuk chea. Eng wangin nge kam ses I chhan lo tia. Mangai bia thu in fa thik thuti chiat der kha hun vak to lo ti hriat a tha. Atam theiang berin in nei nuwa in om dan tur te soi puila. I kalsan tur I chung te po nang maang thawin ngai sak turin shil a tha. Azong zonga ero a thei lo ti hriat tel tur. Kei po in ka chung ko thar tur chu thei to pin ka ngai sakin ka mangai dona. Nang po in tuna ka chung te hi ingai sak ve angai ti shilin. Ka pasal berin ka chung te I mangaya ingai sak tlat chuan. Inupui tur hi chuan eng tikong song po in. Ka chung ko thar tur chu ka duatin ka ngai sak lo ngam don lo ani ti shil hre su. In mu apiang maya chung te chanchin soi pui thei mia lo mi pa chu. Nei lo ngam ri a him mania. Mi pa te hi kan pui tling har fe zok ti hriat a tha. Nupa insiam don reng hian zan khata in kola ho tir le mai thei chi ani to lo ti hria in. Fim khur takin malam hun soi dun vek a fin tha ka. Chu chuan dam chung nupa hlim tak. Nun kong dik a zo tir ngeyang cheu. Soi tur tam taka oma tuna nupui pasal-a insiam tur chau ni lo. Nu le pa ni mek te po in. Kan tu le fa te hi pathian zara an dam chuan. Nupa insiam tur te an ni ti hria in. Tuna trangin thu tha ishil hre lo ila. Zirna le thiam na run an belsan mek lai hian nun kong dik hi ishil hretel zelang u. Nupa nun helpline hi ron ti chua zel katuma. In lo hlok pui ve ngei ka baise. Min lo share saka. Min lo subscribe sak turin ka nge na cheu.